thon thu kan ngai thle dona tu truma po hian thon thu ngai nom fashion mai dang dai deuh mai kan ngai thle don ani kan thon thu ngai thlak tu hi dar thalang ti ania ama sain ka channel te milo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya milo la subscribe sak lo te chu khongeya milo subscribe sak thau turin karon nge chu ni chon ka channel a hian thon thu chi sang sang ai fairy tales lampang te mizo thon thu pasal thala si love story ai tiang lang te a om te la thlashang ti te po birbala te arabian nights te po telin chi sang sang tam tak om to ni ti ha kan soitela dam chuanin adang te po kan le ron ti bel zelang ti ha ka soitel bok du ni chuan comment te lo da lo like lo share turin karon som bok chewa comment te lo da khan anuam be ema karon reply zel don pok ani ti kha kan soitel le rama comment te ron da thin tu te zong zong chu han lom thu ka soi bok ani chu le kan ngai thlang dar thalang ti ani kum tam tak liam ta khan kia to khopui atanga nileng kalvel tura hla hian pa pakhat zom tak mai ril ru tha tak mai le nung changmoi tak mai nei hi inro pui tak mai a hian a chenga anu pui chu kum tam tak liam ta khan a thi to a chu pa tha tak bei chu thamong takin a fapa nei chhun nen chuan an khosa ni meichhia reng reng laka tangin anin thiar fi hlema chuwang chuan meichhe ho om dan te an du dan te reng reng chu hriat po an nei lova an ina po chuan an chhia hlo te chu mi pa vek an nia meichhe korban se emo an kor fual emo ha te chu zinga tanga zan thleng chuan an hmungai reng reng lo bok ani adik tak chuan an pa fa chuan an hlim thei hle a achangin an bu hmuna te na thokin an kala ani lo le sanghaman turin an kal bok thina nipui alo thlenin cherry parte emo plum parte an ena achang le iris emo peony emo lotus emo te an thlir boka an du dan danin hlim takin an om mai zela hetiang huna hi chuan an du le an sake te chu tlema zong an han ina an lua an tenegui pol le var te chu an han thing kwal vela an du angin an om maya tuma i om dan kha diklo a thalo ti saktu an om lova achang phei chuan laltrin chhit en huna te an hoa an korhlui berber te an ha a chopo a hun taka an ei ngai lem lova an du hun huna an ei mai thina ni ma se chu tianga du du hoya nuam ti taka an om thin ang hun te chu alo liam don tanta apa chuan alo upave ta ni ti a in hria a ama ang rengin thilom don lo ti po a hria a zan kha chu mei zu chung hian a kut te chu meilum thuka chuan a hemlum vela chuti pa chuan a fa pahnena chuan tlangwal nupui nei ve hi a hun to ni a ti hlol maya a fa pa chuan a om ang lo lutuk ka pa engtia chu tiang thil rap thla tu te soi mai nge mo ini le nge fiam thu zok i fiam thu ni ti ro atia apa chuan ka fiam thu reng reng lo hei aya thu dik zok hi kala soi ngai lovang chu chu rei lo te a i shemayang atia afa pa chuan ma se ka pa meichhia te hi ani na taka chuan ka hlawania atia apa chuan kein ka hlaw ve lo mo apoi ka ti pui khop mai che ka fapa atile a afapa chuan chuti engwang chuan nge nupui chu ka nei anga atia apa chuan khovel kaldana chuan hunrei ka nei to lo ni ka thi thuai dona chuti huna chuan nang puin nangma enkol tu tur nupui ima mo dona lom atia chutiang thu apain han soi chuan chu tlangwal thinlung no tak mai mita tang chuan mitui alo luang chuak ta ma se ket enkol theilu tuke ala ti rama apa chuan hei takhi i theilo chan tur chu nia sin atile a han kai toi ta maila tlangwal nu pui tur chu an muta a ala no pangin a hmel ta chu milem ang mai a tha hi ania a ming chu tasel ani top mai an tong chuan fusa ania no doma pathum voi thum an ti hnu chuan nu pa an lo ni ta a an pahnih chuan an ding duna chu pa chuan an nupui chu a en ran mai a chu a nupui thar hnena chuan enge soi tur ti po a hrelowa ti chuan an nupui korban chu chelin a kut chuan a zut ringota
chuti chung chuan engmah pawh soi bok si lova alan dan rawt phei chu a an hmel hle zawk ani chu nula te chu a sen tron trona a lo dang sop a a sen le tron thina chuta a ron tap tamaya a pasal no pang tak mai chuan tasil zo om khatin om su pathian hmingin ati chul maya nula chuan trap chung hian mindu lo nin ka hria ka hmel po a thai ti ka ring lo atia a pasal chuan ka du tak lova bin par ai pui ni moi zoka fawa ar pui te ai pui ni moi zoka dila rose carp sanga te ai pui i moi zoka sin kele ka pa ke nga hian ihlim venge ka be se ya tia chutianga a han soita ka chuan anu pui le no pang takle mil thatak mai chu anui te sen sena ami tui te chu hruhola I hakama dangwa hala tunai hakla khamin lo pero pop zau deuh a oma kanin nei chung zong han kalo hmuwa kalo en ranga lom atia an bultan na chu a thalo lem lo hle mai muang changin man son bek beka thilpo akal tuang fu mai ma sen pa fa chawa an omdun lai jing khowara tanga zan thleng po a hei che hmel le anin thuam no kor ha kal del te po an mu ngai reng lo hun lai nuam tak le hlim taka an om lai nen chuan a inang lo ta hle mai ni poni sela chutiang chuan huna kal zela putar po chu a lo thita an soidan chuan a thi dan po thapa ngai taka ni an tia thingrem khau tak thatak mai a fapatan a hnu chia chu chuan a fapa chu chulai thingtlang khwa na chuan a hausa bera a siam hial ani ma se chu chuan chu pa le no pang tak mai khongai thak tak mai tan chuan nom sakna ani chuang der lo a thin lung zong zong ina pa chu asuna ni tin zantin apa thana chuan a kala amutlem hle a chol ha dam thei reng lova anu pui pita selila angai sak bok si lo ataning po ti se omzia omlova eitur tui taka chhop sak po in omzia anei chuang si lo a cher tiala adang hle mei boka anu pui khongai thak tak chuan engtia han ti tur nge po a hre thiam lova atopa chuan ka du tak hun reilo te chung chu ke to kalla a thalo mo atita a pasal chuan engwang chuan nge kalngo tanga a lo tia anu pui chuan a tira chuan in ti hlim venan han ti mai hi atuma ma se alei chu aveng mana chuta a pasal hnena chuan a ti nge tur ang deuh chi hi nia an soidan chuan tu point aram a hmangai chuan kia to a nge turani an ti thina chulova tunlai in cheina lamte po iwa muin iwa hrive theanga chuan I lo ho huna po tunlai anin cheina an uarte min ron thil theanga kanei te ho hi chu an tunlai to lo na samai sia tunlai in mi te eng angin ngen in cheiti te hriat ka du alom atia a pasal chuan kia to kal chang na reng ka nei lo nei po ni la tun hi bu tu hun te ania tun hi kan soi top na ni ro se atia poni sela ni hnuwa chuan at nupui hnela chuan a hakama le hauri thaber te chu phorchua sak turin le azin konga a chafun tur bento siam sak turin atia ke to a chuan kazinange atita anupui pita seli chuan a min bar khe hial zokalom le eng thilin nge chu tiang tur chuan ngei to na thlak dang lam tir che a chu ka zo thei che ngem atia a pasal chuan ka ti turnin ka hredewa ti in a changa anupui chuan ani tak chu a atia soibel treuh lo tur chuan a fing ve tok bokani ti chuan a ngoi ta a atuk jing ma taka chuan a pasal ke to kal tur chu a in siam puya a ken turte a thun fel puya ani chuan in lam ti fai hna te a lo thok ve thunga chu pa chuan a jin kong chu zo tran ta a anun po jang deuh reu hian a in hre boka reipo ni lo ke to chu a thleng ve ta ni mak ati tur thil tam tak a hmuang ti chu a chiang maya temple te le lal in te a tloa castle te le huan te a hmu boka kotthler nuam le moi tak taka te chuan a tei kwal vela a thil mu te chuan a men zau tir kok maya ma se amit mai a zau lo aka te po a ang phuau zel maya a chan po pamol mang ve taka ni wang te po aniang chu atopa chuan ni kha chu khwa po anuam hle maya dor pakhat
ni enga darthlalang an zawrh lai lo de sup mai omna chu akal thleng ta a chu pamol mangve tak mai chuan a han hmu chuan ehe silver moon moi lutuk so a han tia a huai sen na som khomin darthlalang pakhat chu a kut chuan a valata ni a han en chia mai chu bu fai ang mai hian a var vek mai a dor kongka chuan a thu thla hnok mai a chu darthlalang chu keng chung chuan a en ran mai a kapa engwang nge heta hian ni lo kala ani chuan I thi lo ani mo chuti chu pathian thei fakin om ro se ma se kachiang sia a chulam chu eng po lo ni sela tuna dam tha takin ni lo om to a engemoti takin idang hle mai ma se ifalak no pang vele I muite chu I ti chea thil soi nei ang hle na I ola ka sha thei bok si lo kapa du tak karwali ni lo ho ve tur aniang chuan ama a kan hne lai om ve ang tho khan I lo om le ang chu tiro kha inui nia inui a thalu tuke atia dor ngak tu pa chuan darthlalang thadeu ni kha puza om siam to zinga chuan a thaber ani kha kan nei zinga po a tha ve ber ania I thlang thiam hle mai a ron tia chu pa chuan a darthlalang ken chu nget taka chel tat chung hian at mel takin darthlalang chu a en ran mai a okhur deuh dar dar chung hian engzat man nge zorlai aniem a han tia engti kong po a lei adua apa chu an lak bo sakang ti alaw em ani dor ngak tu chuan zorlai chu ni nge yele kapu aman po be tham takani bu ni man ani e a ming maya aman siar ani ti poisa thiam mayang ati du a bu ti kha chu khati hun lai an poisa ve ni chupa chuan bu ni man chaw mo hei wang ro po hian an khong e na wangin pathian chu fakin om ro se ati hloi maya a beng thleng thleng chuan a nui vun maya chuta a kong hren kara a poisa ip chula chhuakin poisa chu a petani dor ngak tu chuan a darthlalang mana chuan bu thum emo bu nga emo lai po alo dil lo chu a in chhir teuh hial maya ma se hmelim tak chu a pureng thawa chu darthlalang chu thingbom varnal taka chuan a thuna hrui hringin a ton sakta a chu pa chu a kal hnu chuan kapa in lampana kan ho main kan upui no pang tak tan thlero kan le photang ange o a han tia ma se a chan po hre chuang lo ina alo ho chuan anupui ta sel hna chuan apa chu bu ni lekin a le ti le apa chu kia to a le ni ti tak nial po chu a hril lova thil aloin her dang lam ta ka chuan a thil ti swal chu alo lang ta ni chutia a han ho chu anupui chuan coral bakil le a obi thar moi tak mai kia to atanga aron hon sakte wang chuan alo hlim hle maya chu mai ni lovin hlim le thataka an omlet a han omlet theite chu hlim le thataka a omlet thei hi kalom hle mai ma se khati taka lungai si a in thla na sangot mai ma se mi pa thei chu no pang ong mai hin nia ti in angei to a pasal ve thung chuan anupui hriat lo chuan anupui thil hlu da khom na a silk hring chu la chhuakin an tokonoma almera chuan a pha a chuta chuan a bom var a chhunga darthlalang om chu a da a tuk tin le tlai tinin tokonoma almera chuan vakalin apa chu awa beze thina hlim tak takin a bia a chang phei chuan a nui hok thina mi mol mangve takani boka chulai khwa chuan fa pahlim ber ani hialang chu ma se pitasil chuan mit chak tak mai le beng chak tak mai hi aneya chuwang chuan reipo ani ma chuan a pasalom dan dang lam thar chu aman ta thuai maya engwang emo tokono ma bula chuan a kalfo mai le chuan chuta chuan engemo anei le hre chuak theila a thanga tang atia hriat chak tak si ngoi renga om chu a thei tangang lova a pasal chu a zot ta top maya a pasal chuan thudik chu alo hrilta tuna chuan kapa du tak chu ina om ve to boka ka hlim to em ani atia anupui chuan alo tir rengota a pasal chuan bu ni chau chu atlom tiro chuan avai chuan thil makani tiro a han tia anupui chuan ni atlom hle mai chuan hete thil hi engwanga min hril ma samei lo nge ti ka zo thei chengem a han ti le a pasal chu sendeu tran trana
ka du tak ka hril thei lo che ni apoi ka ti khop mai ma se ka hrelo ani atia na thok tur chuan a chuak ta a pasala kal chhuah vele chuan Peter sil chu a zuang tho ngala tokonoma a chuan vakal ngalin a va hong ringal pop mai a chu vele ka silk hring korban hmorami ma se apa tar deuh chu ka va hmu lo em thing bom var chu ka hmu bok sia a chhunga hian enge maw dah le atia chu thing bom var chu a hong ta ngala a chhunga mi han hmu chuan eng thil phek nge mani le ti pa chuan chu darthlalang chu ala a han en ta engemaw chen chu engma soilovin ading reng maya chuta athinarim wang chuan amit tui tla sok maya amit meng mawi taka chuan thik na alo lang ngala a chala tanga a khabe thleng chuan a hmel chu a ron sen op op mai ni hmeichhia maw hmeichhia chuan hei hi a thuruk chu ni bo almira hmeichhia lo khawi reng ani maw hmeichhia la lo pangsi hmel tha bok si nilo a hmel tha le lo ma se a hmel tha a in ti ni hi kia to atanga hmeichhe lam mi ani hi a thinaram hle bok ani hi a hmel chu sen hle mai chuan a chala ti chuar vel angei om hle mai tunge ka pasal chu lo ngei to ve reng renga hmeichhe re thei tak chu ka va han ni em a daikon ei tur ka siam saka a hakamala voi zatam ka thui that sak boka ohoho atia chuta darthlang chu boma da let le roka almira chu khara ama chu zampher chunga chuan tluin a thin chu a chuak mai ang ti hlom khop mai chuan a tal vela a tap na samaya chuti lai chuan a pasal chu alo hota ka chapal hrui ka ti chata ron siam turin ma seng thil nge thlenga a ti hluai mai a chuta anupui pita silikianga chuan a thing thi thlata ngala a thei ang chuan hnema kai tho atuma enga tinge hetiangai oma ka du lai atia na sataka tap chung chuan anupui chuan ka du lai a ka hol du ni alo tia a pasal chuan ma se ka du tak ina chuan ni omalom I pasal nge kianga hian atia ta seli chuan pasal mel thatak ka bota me che pakhan nen thil om a omani nge om deuh me che mel chelutuk mel thatla ta in ngai le ngal ani chuan in nga nan ka korban tlang kom na silk hring ala mangzui atia a pasal chuan eng me che nge moi soya eng silk hring ya mo I soi tak le ka pa tar to tak le khong e thlak tak in nga na silk hring a man chu I phun pha lo nge ka be sei local te ka du tak korban tlang kom na chu somni ka le sakang che atia chu vele ron zuang thawa thinrim tak mai hena zuang kwal vela putar ke hi ka ata nge kano pangchhe jok nia kamit nge hian mei che chu ka hmulom tin a out roi maya chu a pasal khong e thlak tak mai chuan eng ang che in nge om ti po ain tha thiam lova chu ti chu ka pa khong e thlak tak kha a kalbo ti na ni thengem tin darthlang chu tokono ma atang chuan a han la a han ena a tha e ka pa tar to tak bu nia ka leikha ila ni renge ka pa chu iwalunga I mel ve o a nilo inui le ke mangin inui lom a tha e atia chu vele pita sil chu thinrim tak hian local hnaya a pasal darthlang ken chu aron chu saka voi khat a han en zoka chuta pindan killama chuan avoma an bang thinga siama chuan ava in sorry bol maya an chia hlo te le thenom te chuan eng thil nge thleng ti hriat tumin an ron tlan khom hala chupa chuan kapa lom mole ke to tangin bu ni in kaleya alo tia anupui chuan tap chung hian kabot chunga meichhia kola ani chuan ka korban tlanga silk hring chu minruk sak bokani alo tia chu tiang te nuai ani wang chuan chinvel tur tam hle mai thenom te chuan a thenin an pa jok chun tana a thenin an nu jok an tran boka chu tiang te tro ani wang chuan chu tiang reng renga beng cheng chu an la hrengai lo hiala anin rem tir thei bok si lo a tuama chuan darthlang chun en du bok si lo a chan po doi tel ani an ring tat ani chu tiang chuan an chiat thak thleng poin an boi mai theya ma se an jinga pakha chuan lady abesi vazot teng u ani chu mi fing tak mai ni atia ti chuan
an vai chuan a hma dei to ati to om tak mai chu Lady Abbess hmutur chuan an kal ta ni Lady Abbess chu sakhaw mi tak mai hi nia convent a mithianghlim nan hotu te ber ania ani chu tawngtai le meditate lama chuan ro pui tak mai ania a fing ber ni in mihring te boina ang chia po fing tak tho ania ti chuan darthlalang chu an peta a ani chuan a lo la a rei tak chung chu a han ena a topa chuan darthlalang hmai chu khoi pa hian he nu khawngei thlak tak hete ka han soi chan po chhun ang mai a chiangin hmeichhia ni ti ka soi the ni chuan he nu khawngei thlak tak hian a ril ruah boina na sa taka nei wangin inchunga po boina a thlen pha ni hi chuan chhechhama thu tiamin alu a zia kho kol pha mithianghlim nana a tran pha ta ni hi chuwang chuan a awmna tur dik taka a awm ta ni hi ka hnena kalo awm tiranga tawngtai dan le in meditate dan te kalo zir tirang vaho tawr u ka fa te u vaho ula ngai damin theinghil vek tawr u in ngei takin omang che u alo tia chuan darthlalang po chu a thil hu dah khawm na chuan a dah ta a Peter Sili le a pasal po chu in kai rialin in lampan chuan an haw ve ta ni a pasal hnera chuan kha a topa chuan ka dik ani ti lang reng alom a tia a pasal po chuan ni i dik ani ma se kalo ngei to mai maya ka patar ve to takha engtin nge convent a han om reng theng le a sakhaw mi ngai box si lova ati deuh no ani ole thon thue chuan darthlalang han lo la hmangai lo ti hi chiang hlein ka hria tun tuma tan chuan kha zong khani ro se top ta